Khi hi Chhuanmawia Haulawng khua ka nia chuanin Sanghnih 25 Chief Minister Inventor Challenge ah khanin lawmman pathumna dawngtu kha ka ni. Hei hi ka lawmman pathumna dawnna Mizo puan tah khawl tih kawng vawn ngai lo chi kha a ni. A puan bu hi la awm lo a, hei entir nan ah hei hi puan tah a ngai ta ila heti laiah hianin hnah chawi te ih them tang te them tleng te kha lai awm phei tur ang ah hian rilru a hisap ta ila chuan helaia hnah chawi khai dawn khan i heta kawng vawn a intlawh mar ngai lo khan ti hian a mar sa reng ta chuanin. Hetia hnah chawi khai dawn khan hetia an rah hlek khan zawi te rah hian tihian tihian a dul ta mai tihian hnah chawi kha duh tawkin a khai theih ta tihian chuanin tihian thlah khanin tihian a mar leh mai a tihian a mar tha leh em em mai a chuanin kan puan tah kha puan sei deuh kan duh chuan helaiah hian herthawlin hemi ban hi sei deuhin tia nawr tleng theiin hei hi kan puan tah duang chen chen kan duang size khan tah tur khan a nih thei a tin hemi puan tlang hei ti hianin ih ih hetia awm hian tian puan tlang a inzial kalh ta tih hi chu hei tian pawt mai la a tawlh thei lo ti hian hei na deuh pawn pawt pawt mai la a tawlh tawlh thei ta lo a ni tihian a inzial khulai khuan a inzial kalh tlat a tia puan han tah khan tian a sang telh telh a puan kha tah san telh telh khanin ih thla ka lo ngai thin a chu chu Mizo puan bu pangaiah chuan umm hetah bul thut tu a puan tah tu a awm a helai khan a pui tu a awm a ngai ta hetah hi chuan ngai ta lo khan tihian han thlah rah dul khanin khi lai a zial kalh a khi tihian tihian a phelh ta mai a tihian. Chuanin an phelh khan ti hian hei ti hian hei duh tawkin ti hian pawh hei pawh tawlh leh thei ta a ni ti hian a puan thlak kha ti khan nuam tawkin a thlak leh thei ta chuanin duh tawkah khan ti hian hian a inzial kalh leh ta hian a mar leh ta mai a kha kha a ni ta a ni chuanin Mizo puan buah chuan hetia hemi a mar tura hi hetah kawng vawnin tihian an kawng an vawng ta ti hetah hian tihian theih paw tawpin a intlawh khalh. Mar ta chu chu kawng an la duh a, kawng a kham duh ta. Hei chu tihian laklawh pawm lo duh hun hunah a thawh sanin a kalsan thei a, tin amah hi khawl hi rit lo te a nia, duhna lai lai hmunah tihian a zawn sawn zung zung thei a, hmun zim te ah hian tihian tah mai thei a ni. Hei hi a hnathawh dan deuh tlangpui chu a ni. Hei hi zo puan tahna kawng vawn ngai lo a ni a, chuan puan tahna pangaiah chuan kawng vawnin heti lai hian an hnungah hian an hreng a, a intlawh khalh mar a theih puan tah chhung zawng an tlawh khalh mar char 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 mai a ni. Chu chu kawng an a duh em em a, hei chu tih ten khawl hian amah hian a vawng mar a, chuan a hnah chawi khai dawn hianin hetah hnuai lamah hian ti hian hian an rap hlek a ti hian a dul ta mai a tikhanin puan hi an dul ta mai tikhan hnah chuan khai tikhan an rap a a mar leh ta mai a chuan tiang khan puan an tah mai a ni chuanin han han rawlh la a ni thlak dawn nia puan tah hi ngaw rawh lawk vawn nan leh lawk teh aw puan tah hi heti hian hei ti tang hian ti hian hei an han tah ti hian hei hi a han sang ta a hei hi. Puan hi a tah sang ta a, hei a sah lutuk hian ban a hrehawm ta a, a puan tah tawh hnuan hetah a rawn ti hniam leh a rawn tih hniam leh a ngai ta a, chu tih dan chu aw hei hi tihian an nem thla ta a, chu chu aw ti hian an kuai thla ta ti hian aw tikhanin a puan tlah khan ti hian chuanin ti hian an han chawi chho va ti hian an zial kalh a ti hian an rah mar leh pawh khanin a tawlh leh thei tawh lo va tikhanin. Ih rinawm takin duh tawkin a tah mar leh theih ta a ni.